Ka video lo clear tu te in zawa in kumthar se bai ka buka che o Heavy Net Culture Ministry ten kumthar ni zana zaya pathian choi moina nei turin milo soma chuda ka hak tur Pawnfen ka thuya karinai lo har sek maya ka zuam angot chu lo ni lo khol sheu pathum lai mai ka titlia ka jipar ka wa dik theibok si lowa ti chuan ka kazin kan chen oma wan thui hi ka in pui tira ti chuan in ka zo nu chuan in tuinen vanot marro atia ti chuan kan try ta a alomar thadu phian maya ti chuan ma se kan istiri hit lemin songkor toys video to mo nga sat je langa ya kan ha chung chuan OMG noodles te ka ya ka izo nu chuan kan not le ya chumi nuwa kan ha chu OMG kal turin ka in peita a ka kalmain kan hanin post le zwai zwaya ti chuan milo shwai tu tur lo thlenga ti chuan kal turin ka chuak ta a chote kan ei khamfel nu chuan program kan chan ngala lo in soina chang ka lo shelawa lal thamwani kania lal te timin ko donya lal thamwa chumin tibik lo ulamo kala yang lut tu kania ti chuan hei zoram deng chhuak a youtuber lar mai upiang te po chena khop maya mi puinan lom ngang maya he ama hla phwa ngei mai leile vanal ber fapa vanal pianga alo piang ti hla sa he kan lam lui mai ni ti chuan side dancer bu nei chelo ngang mai hemi zo hian ama soidan takin mi sitar vinci a zo na kan zo ta ya mong mo mem ti mi pui te mi han shil ve shim shim te che mong mo me chim kuain kan mang khoma an lom khom me ani le tunai han hei iron comeback ti dewa music video te siam na yam kan siam zawani kum ani le to chu ani mo chu engti ka ge release chuan hemi zo hian mi zo mi bazai thiam ka ti ber te zinga mi steward an ama hla phwa ngei mai sa kan ngai thlabuka in hun lu tak senga ka video in lo thlera wangin in zawai chunga ka lo me